tunchuma chuan India rama thil thleng ngei kan ngai thlave thung dona kan state ramri te pluka Assam state a school pakhata thil thleng chanchin ani he school chanchin hi ram huai emo hrang satlia po anilawa chanchin ngai nom tak anei ani he school a thil hian ami thlan to ati boy to te chu azui zela du tok chin po anei lo an ti thin bok he school hian school dangang thovin program chi sang an huai hot vereng china chuk zinga chuan annual farewell celebration po alangsar per polania annual farewell celebration a hian music performance chi sang aum china narainu chu zirtir to ani ve miawa wangin nara chuan anu chu azui vereng china schooling program anne na sunga akal ve zela chuna chuan celebration po chu anwama ahlim oma lamle zaitehin naupang le zirtir tu te chu anin oitlei chin hle ani naupang chung te po heng huna hian arun kal tam chin hleya school le a che vela te chuan an khat moi tok chin hle ni ti chuan ni lenga hun hlimom tak an man nuwa chuan naupang le an chung te ho po an hodar ta a naupang hlim thom are chantial tiala chuta chuan thom dang chu arun chuak vele ta chia china ni hetyang school annual farewell celebration an manchuma hian nara po school a chuan hun nuam taka mang veya tlaya chuan khwa athim tak tak main anu po in lama a ho ve man lo boka a chung ten an chuan school a hun nuam takan man nuin ina an ho tlanga nara po chu a chau ve dewa wangin identify sunga identify zo nu chuan dar thlang ma thuin engemo in hnoi tumin a han en chu chuta chuan maktak main a narbul maya a maya chuan mishing kutina hamna nu ma hi alo ringot mai ni alo rang sen nuaw mai ni nara chuan makati hleya zote emoin a hamemo atia mase a hun man dana ngai toileta zote emo ranjeng reng ain fiam puya shebok silawa makchuti tak setani he mai ba ka hian a maya hamna hliam chu ran hamna ni yen a she theilo he mi nu chang hian nara chuan zan lama emo thim nuwa skula chenga a ho piangin he tiang hliam hamna nu ma hi anei ho ta fau maya azan mo sing lama lo chuni se azan mutlaien ama le ama ain hampil na te po ani arin theya mase chu tiang ani ngai bok silo skula chenga a ho tlaya piang le zana a ho piangin he tiang hamna nu ma hi anei china ni amaya hamna nu ma chu adam har thei emem le ngala a sen lura a thip chin le bokani maktak main dar thalanga ain ena piang hian a mai hliam chuan ama chu aron bechin ni mai hian a china heta hi ka ome titu omang tlata shiatna nei china ni hetia a mai hamna nu ma anei zo nu ni thum ve lek nu chuan tlai khat chu anu nan chuan skula an vakala an kal chan berpo semester azo to do na wangin anu chuan classroom le ado kana ati turma ba komte chu vati fel adu wangin annu fa chuan an kal ta ni narainu chuan classroom a ti tur chul omte tina boy leya nara chuan anu nga pain tin school corridor le classroom dangdanga te chuan avakal kwala ti chuan ama chang towa aril rula penga shiat chian achak ememai school corridor nunglam phei chu aril ruwa aron ringa chulam pan chuan akal tange nge ni chu corridor phei chu are vung maya avotin are chiap mai bok corridor thima tak chuan amain akal zela akipen thom te chu aring fak to leya corridor chu akal thui pau le azim twal tola athim zwal zel bok se julai corridor pheya room omte chu bungro man to lo le chato lauda khomna ten niya bangte chu bulletin board man to lo le lui to lawin bel tlalek lek ten ni boka ti chuan ka zela tukver lian chatak mai omna pindan chu a thleng ta a alan dan chuan staff lunch lui ni om takani chu room chu kumtam tak hon lo ani to don hi tin are ru chuan angai to a tukver omna lam chu an hoya chuta chuan nara chuan hmeichhe naupang ni om tak tukver dar thlang phena ding chu a mutani chu hmeichhe naupang chu alo dang bel maya avun rong chu avar lek leka
adang hlea amit chu pa ngai pi alamin alian em bok chu hmeichhe naupang chuan chiang kel kol hian narai lam chu hoin alo en kar maya mase narai lam chu en run ma se nara tak chu en lovin narai din na zona chuan en anei ni om takin alangani chu hmeichhe naupang chuan man laya an hak chin school uniform a ha boka nara chu a hlo em awangin ading khong renga a zona ding hmeichhe naupang po chu chemia lovin ama lam chu hoin amel ngai chu amel runa nara chuan lau tak chung si chuan hello tin thom an chwa ta a chuta cha chuan chu hmeichhe naupang chu thok le khata aron bo ta mak mai ni nara chuan athil mu chu a hlo em awangin a cheson lok theilowa a khur zoi zoya a hnuwa cheson ngam chawin rang takin anu lampanin atlan ngala anu nena thlen chuan tholop hluk chungin anu nena chuan skula chuan naupang dang anla vem tina zot ta a mase anu chuan naupang zong zong te chu an ho vek to thu suin staff chen khatle an ma ni nu fa bak chu anum to lo thuin alo chang ani nara chuan mak ati em awangin anu zirtir tu pui hmeichhe pakhat chu a zot le a staff room hlui so tia zo cha chuan chunu mel chu mak tak main aron danglam ngal veka atong thadu to mia lawa nara chu pumpel tumniom takin omani ama de chuan aphun le bulbul china staff room hlui chu kum inga musa accident a thlen nuwa ain kal to thule tuma an lu chwa to ngai lo tho chu a soi zuya nara chuan eng accident motin azot ngala mase zirtir tunu chuan a chang zui to lova a kal san ta ni tuma in chu accident chu an soi chuak ngai lova nara point eng chang ya staff room hluya chuan thleng to ti po a shetalawani mase athil ton mak tak chuan a chui renga thlatam aral nuwa po athil mule ton chuan kyansai arel san hlei theilawani dar thlang le bang phena te chuan ama betu le clear tu omang main a che china ti chuan san kha chu a chian no mira nen chuan an thil sia chan chak na chuan anor ta et maya an chian dun chuan an thil sia chan do chu fian tum ta ni skula chuan tlai thim thet to chuan music performance an neya school naw pangte chu an hlimin nuaman ti hleya an zaya an lam boka hun nuam takan mangani nara te chian dun chuan chu hun tak chu rem changa lain an chian dun chuan an che chhuaka an school classroom pakhat an man ngai melo room pakhat chu an pana a kong khar chu alawin hong che ya makpo an ti hle kong kain hong che te chang chuan an bi thla a an pani chuan kong kharin honga chuan zoi te kalin an lu ta an lu ruwa chuan kong khar chu na tak mai hian aronin khar ta thut maya an pani chuan room chunga chuan an tang chu anita der mai thli a thobok silawa chutia kong khar ama a in khari pop mai chu makpo an ti hleya room bawruak po thok le khata ain thlak ngal veka maktak mai in aron vot thuta freezer chunga omang mai in an hik ngal vekani nara chuan makti le lau tak chung se chuan nui thlamwan te chu an tum vela ma se chuta chuan o an sia chhun som ta a chumi hnu chuan thla te chu an mu chhun zoma thla chu bangle ruma te chuan a che vela eng thla nge ani ti po sia theilovin a che kwala ru anei lawemo ti mai turin banga te chuan akal kwalani nara zok chuan pindan kong kharnop chu hontumin an her china mase a hong thei der lo a thei to pin a her nok noka vanei thak takin a her hong thei ta hlo mai an chian dun chuan an chian tom na lampanin an tlan chengal wanga hemi hnu hian an chian dun chuan an thil ton po an soi zui ngam lawa mase an thil ton chuan a thla ve hau lo a zui zelani narai chian mira zok chuan zinga tho in maktak main akutin chu bulhlu haina satak niom takin alo bal hle thule a hnung zanga chuan kutin sei tak manga hamna nu maniom tak lo sen rum mai chu a mu thowa a zoi ve ngala a hliam chu an na reuh hle bokani thinjima in hamna nu ma ang ber niin mira chuan a soya
hemi nu hian ni aliama thlapo aliam zela kum hial alo vele nu po chuan an thil ton chuan ala thla fel ho lova zan khat chu nara chuan aruma muin phone abia YouTube pa chuan video ain kwala chuta chuan video pakhat hi ain fu hlo mai video chu hmeichhe pakhat vlog ania hmeichhe pakhat chu ama le ama in filmin thlanmal pakhat akal tlang don lai hi lo nia ghost hunting video po ani lem lova vlog pa ngai mai ani hmeichhe chuan thlanmal chu akal na kong lam ani wangin apal tlang tur lai ania chutia video uluk taka ain reng lai chuan hmeichhenu maya chuan a hmu lai rengin a hmaya chinang chia hamna nu ma chu arun veya arunin hampil lai takpo chu a hmu fu chiang hle ni nara chu a phudeu dora chuta chuan kum engemaza liam ta a skula a thil ton zong te chu a hre chuak to war mai ni leuna na satakin aron man bet ngala midang video en ve tu de chuan a thil hmuang chu an vem ti shat tumin comment section lama chuan alut ngala comment section a chuan mi theng khat chuan an lo mu ve nge ya ram huai chin chha na ni an tia ram huain a mi chin chha to te chu hetiang hian sign a nu chha thina ni an ti bokani nara de skula chuan engemo mi ten an sei chwa du vak selo chu om nge ya ni tharau nge ram huai om chuan mi a chin chha thina chung zinga chuan nara chu a mi chin chha te zinga a masalam pol ani nge ya hei ba khi chu soizoi turero atam lo hle nara te skula accident thleng po chu enge ani shiat soichwa ani ta chuang lova nara hian anu po zot ma se anu chuan a shelo ani nge yang nge ninga a zep sok niang le ole khati songkha tun chuma kan video ngai thak tur nei te ania ale peka a aya ngai nom sok nen kan lo let le thwai don nya